Chi bai le vek ule zan in kan thu vana tan zol nei isaya bung chom thum panga chang thum le chang li kutchak laute chu ti chak ula khup zoi te chu ti nget ra u thinlung doi te hna chuan chak takin om ula lau chu ngai te u in pathian chu phubalak na nen alo kalang pathian thung rul na nen chuan alo kalanga a chan da mang che u ti ra u kadam le ang ziak tu Hriatpuia Pachuau chenjat na shin nuna hian hun kaldan in ang renga po kan hlim hun lai le nuam kan ti hun lai te hi chu akal chak bi khian ka she chen she kan tor lai hi chuan minute khat lek po hi ni tam tak ang mai ani chen si ni e mang an na vor top a thlen lai chuan ni khat po hi kompuiling let ang hial a rei ani chen kan hlim lai ni chu aliam duak duaka exam hun po kan thleng le der to rimro ta nen po voi tam kan in mu a in hau chang nei ve chen ma ila kan ti taw re ngai lo hei wang hi ania kata na hlut bik em ni ani na taka chuan kan in hau chana po ka thiam lo atam jok zia ti ka sia chuti chung chuan a thin rim jok kan ni zia she thiam tu chu ama rimro ta ani chen result a chhuaka routine a chhuaka ngai zong lama boy man po ni in ka in shelo hetiang lama chuan ke ai ma in remro ta chu angai tom lo jok dai angai jok le athik tu che jok ka ni jela min be lo re deu se midanga bian yang ti in ka in ngei to thin jima vakholila lekha azir thu alo choi mai jela ma se thinlung chwal le swal cha ka khat ke ambari hian ti taw mi alo kha ka ti taw dera huat nei mi chi lo khan huat tur ka jong vel chin ani la chuan zai dam takin min do a chu thilmol chuan min ti pong porin ka thin rim khum tak tak zel ka dik lo zia ka sha a ma se swal hi anuam ka ti bok chi enge mo ka om zia hi ni ta le tun lai takin ka pangchang ve ani mai anin om via wang ti po ka sha ma se pangchan dan dang ka shem yaw lo ani ka thiam dan to ka pangchan pu in a thiam dan to kin min dom bok si ka tan chuan a thama ma a ka phu lo lam shet jok chu ani chu ero boina thama ka ngai lo thung boina ber jok chu ke hi ka ni ke hi ke ma ni lo ila chuan hei a hian anun a zale na nga a hlim jok bok hia lang ka ring ma se ka tel lawa a hlim la chu ka phal der si lawa ka van swal mai tak em english in bul kan chana thingtlang atanga kalna na chuan do angin english kan mang thei lawa essay phe chu english word ka shat zong phwa kho min ka ziak vel mai ani ka thiam ve ber ni aka shat leave application ero moi the ang berin ka ziaka ma ka punem boka ka ngai ka ti thave mia kar khat lai gap kan neya kan ti le tur chu geography ani jemro da chuan sir full vek adua ke chuan ka pe mi alo thung ka ma hun tur ka chian e ma wang jok po ani ma na le ka fail emo ka pass emo comment chu ka school kal top na tur ani to a engkim mai chu sha jeng tlak le hlim om taka thaliam ka du ani rimra da po a fail ani chuan ka thiam lo liaw ani ang ma che ka nun aron lut to a ka hlim na te min chom pui turin ka du ve ani geography kan ti ni chuan ka thiam a in ka thiam lo a chhuak nim joka tun lai chong takin question a chhuak har ke ka chhuak ma ka chan te pani po ka chhuah nu deuh lok an ron chhuaka remjwa ta ero a rei phal le hle rema hi a thiam mel thei top a jerna cha nyang ve ni chuan ati a nia pa che tha alakal je thei do na nu ni chuan lo ti ve bok an du sakna chu ka she thiama ka hlimpui em bok ma se ke ni chu kan kal to don lo chianga chu wangin zer vak po nga in ka she lo ani ke ni chu kan chol to don tho engkim hi sha jeng tlakin mangila kan hlim ni te hi nakina soitur min ti she tu le kan lung ti leng tur ani hi ka ti chuan min pompui khop mai time po azo chep to ti a remro da choron chuak ve hlola nui var kan lam ron panin in thiam ani mo in chuak ma riau aron ti a chan rei vak nga ya umin ka shelo konfi deuh chuan ka lo ti anui azangang mai kal to ang umyang ati chuan tho chuakin kan kal ngala kalpa chuan question chu a in thale char bok kanin zong takani da te ka ti deuh hlak minron ena nui chukina da ve mai boka
vuin chu thil ei khomila ka chi tang chu ati chuan ka hnial lo na sa anin lama chuan chuk tlangin kanin zui tia ti a eng ti hi mithla la cham reng tur ani don ti chu ka sheru kar thung dora kal koin spicy kan leya kok le coca cola nen kan zu thlen chuan api alo oma rimro ta pi hi kan ti char no pui ani inthia mem alo ti vara rimro ta chuan pangai ati zewa ke ni lamin ron thlek chuan kan chang tha kalo ti ve mak ni e ka choi chwa lawin ka sha thiam lo ma ila ka chan lai ka chuan thade win ka changa ka chang tha ani mai ka thian te pon an chang tha ang ka ring spicy chu kan chuma rimro ta chu in thakin alo chwa ka ton zaw le boxer ron ha chwa ka apian moi re uza chu aban te chu ka wachul chak tak boya nim bu om kha api chuan alo ti wata ron la chwakin a thaklu tukti ziana na ti a ko ko om reng tho sia siliam liamin kan eya nanu ni le ve ni pe chuan an ve ni pe chuan thlan chuak bor bor khopin an ei chaka nui po an nui chalei theilo kan e zo meu chuan thakti to tak ka ni nimbu chu min khe saka me nei tir ta a kaka a thaklai ka a thaklai hian thei thur e hian ati re du ka she ve che alama ka ti viau na in remra ta pi chuan ho ula le kha thade win in zir donia min ti a remra ta zir lo a hlo wang ni in ka sha hwa chi po wani chu in ka thlen chuan ka in tha ka in bol fa in phone ka khoi vel mai maya le khazir chu khoya hi ani top kanu lo ho chuan anom lo thu chuin e rong lo bol tur chuan min ti a amu zui ngal bawk zan lama chuan chungte hmu a po amoi lo ve dewe ti in ka zir lui ve ta shama ngai tu na e ro thil dang dai a om thung education kan ti do na wangin a phwa chop thei ti chu ka in nga na ni kan u te ho pon an selom education is all round development ti in bulchan ula adik vek mayang an ti khamo nilela gap kan neya kaning tak tak ani remro tala chu ka becha thei bok si lawa exam hi heti em akanin kala shengai lo chuna le jana poni che ka beche na mi la chu achang har thei em le ngal kalom lo ve top to phone khola kanin biak tum chuan ka sei chuak ta renga nu le pakara le kharon zir ka nilawa kapi hi amaya za omba ka kapu hi kan ti charani box sia ati chuan thil ni theive takani kalau ngai to kim lo dewani ape emo pe lo emo pa sa tum emo tum vak lo po ni se achung te mai za wang tal po in azir chu angai ve reng ani education kan ti ni chuan question zong chu ka chang kim veka ka thiam em wang po ani lo ka ri chuak veka pas mak tal chu ka ri chuak ve theyang chu mo ka ti deu ale pe ka chuan mi zo kan ti dona akara sunday atla to boka remro ta nen chuan kan in mu ve thei to ani chu mo chongmoi le sang chuan chu ka chhiar chuak pe choka abu chung tak chu ka en thuak chau zirwak nga in ka shelo mi zo ani miawa pas mak chu swear ka ti mai Sunday chuan kan in khom ve a in khom ban vela lendun karot bok engdang wang ani lo ka ngai chu thu shan ni che a moi kha ka rop to ani ka ngei rei to lu tuka vo in chu ka phop zo vek don ani top in khom kan banga khoya ma pen koi pui lovin mi om lo deuh na tur ni akasha tlang lam chu ka pan puya kan thlen ve le rop zwal ti re nan ka phom ngala ka thla le chuan nui suk sukin nangte hi aron tia a soi zom le ma chuan ka phop le ngal enge mo ka rop to miaw lom le mun biru lai deuh kan thlen chuan ama zokin bol achan ve thunga du tok nga har khop mai ma se mi pa hi chu mi pa hi an lo ni khopa ache ja le mit menga chuan be sei dang anei ti hairwal ani to lo inven hun ani ti ka she ve kara min ti lui ngor bik lo thawlwain kal to ang ka ti a makti mel deuh hian min lo en ha mai nui varvarin rob zwal pui re de ve ka han ti a nui tut chungin ron thawa min ron fob le vong mai kam om lo takani ma che tu na tan chuan ato kani gp te ina kan chan ten min lo nga ka kan zu thleng chu an lo nui tet hlom enge engma kan ti lo ka ti ven thaka in ti kan ti hlei nem nanu ni chuan lo tia ngai po acha anuam po ka ti viau thingpui le zo chang kan mi a kan ei nem le viau hlomin ka sia
rema chu nu in khom do nem ve ni chuan ati vara khom lawang naktuk exam tur kala en chuak lo alo tia ke in ka duai tam ke en to a eng tiang cheu lukin nge mo en bik ni daring ma she chuan min ho puya kan ina chuan min kha thlapin darnon ma chu holo turin ka titlata daring nu re vak lawa a phone lo ri in api en chabi omna aron shila ka chungte in khom tur po ankal chuak zauta thutlenga chuan in matona thu in kanin ke le mial miala in ke si chu anuam ka ti ve chiang alom darnon nu po chuan a ve renga in khom ban don che pa chuan min ho san ve ta ane keiro a ho nu chuan du mu ti sha takin ka tho ving em ema ka zaya kalam vel bawk tlaya irong ka bola ka chungti an len ve ka wangin phone a hla play in ka zai puya rong bol nuam ka ti ber tlaya ni hial ome khothim tur chuan ka chungte po aron nar ho ve ta tliara kan kim nu chuan zanja akil havin kan exam chungchang te chu uma ma chuan min zor loma chumi nuwa a aizol omdan tur te chu a soile bok jana chuan kan exam tur ka endon le thuaka dar som vel chuan ka zau le der to mut mai ka tum lain ka pa in min ron kawa ka va kal le rie I uma ma berin aizola motor khal zira tum si a engtin nge kan ti ang ti in min zota enge a choi tum ka she thiam hau lo enge chu tiang dai dai ke min zo po ka she thiam chi alo bode hu hian ka ena adu te chuang kal sila a tha lom amaguna tan po tha a kalau ti vengota ka choi omja po chu ka ngai to thui thiam pha chuang lo ka pa chu anui suka I u berakal chuan I u vulinen chau hian thlo ma kan la to don si a school kal po hi hau tak viau mai the I u mama bula zo omro ti donila a motor khal zirna tur atwa ka nga ya in lwa man le ei in nen school lamma mo nen a hau tak viau don si a ati chuan a soi omja ka manchia ma se helama chuan ka ngai to om to lo viau a chan po chol turin ka ril ro ka siam fel vek to tlatani ka pa chu nui chang hian ke ena pa lungai su school chol turin ka ril ro ka siam fel vek to alom ke mal hlo ka thlo pui to angche ka ti a ka pa chuan makti mel deuh hian min ena hetiang thleng min zir tir thei po hi amak ka ti fawachin kana wala uma ma hi driver ani bok chuan nakina kan nom na tur zo ka ni theia chin ka ti le chuan ka pa chu anui ve chuka kanau te hi rin ai de in alo pui tling ve to ani hi min ti a kanui ve ringot pui tling chu kala in ti lo ma se ka chung teril ru ha na ni ka du lo kanu a she che lo bok nen thingtlang nula ka ni a hei hi kan chunga thleng tur ve reng po ani mi angin kan khosak ten zir che chu kaljel chu ka du alom ma che chu tiang ngot chu kan tin si lo ani hi din huna zir hian in siam rem thiamila pom thiamila kan hlimani mai mizo kher chu ka hne so ve viawa chan po ka chang rei ve khop mai ni dang ang lo takin rem ro ta ai pu in ka chang reya ka va chwa chuan ka chan te pahni nen min lo ngak reng to nui varin vuin chu I thiam chuak lo ani mo min lo ti a ka nui ve hak mai ka thiam chuak lova ka ron chuak ta mai ka ti chu alom khopa anui ve bok chu khomwang to lovin kan ho tlang ta nga la history chi kan nei ta ve ni chuan ron ti a exam zo chu a nga hlel mel bi hlia sa RD upon history chu a she ching an ni mai ati kha na nu ni chuan lo ti wat kan nui hau dar dara Friday hian history kan ti anga kan zo to don ani remjwa ta lam chu hoyen I pas do nem ka ti roka nui varin mai the alo tia wang lovin soite I chan to na ti khangai to la ka ti le chuan thu tak deu zo khian pa chu ka ring ati ve nge ke chu ka fe lang ka ti chuan mak ati mel vak lo an soi dan ang ani tak chuan kan pas mai the na nu ne chuan lo ti ve khau alam chu kan hoi thapa nui var hian min en kwala exam check tu te hian answer paper hi an keng khoma an vora thochi le na tang jong an pass tira atla jong an fail tir thin an ti aron tia oi lo chuan a remro tala chuan alo oi lo zwal khopa ani tak alom class 10 te kha ka pass khan makati viau zo ka sin na nu ni bok chuan ati le a I pass lawang be che chu remro ta chuan lo ti bol ka she ve tho ati le ang loya ha thla khian a min pension don chuan ani o zir thala subject khat chau kan nei to boka
pas nge itum don nia kalau ti boy to mi ala wang che thu tak fe akati lain alo nui var kati tak takania kati boy lawang che kati le chuan zoi sup hian min ti boy ngai hlei nem alo ti ve nge ma che kati boy ti chu ke thluka she chiang tu an omani chuan ama ani nge yang o kal toro kalau thlir liamang che kati a nangma jok ati tlat chuti na ti in ka kal santa a kan liam don chuan ka hui le ta alo la om reng ban pharin ka vaya min lo vai let ve nu chuan akal ve ta chau tun chum zat chu arei ka vati ngar tak kati boy lawang che ka lo ti to box sia zubiak boy chu ka du bek der chi lo hetiang em hiang ka ngai theyang ti po ka ngai to ngai lo kho khata om dun ma hetiang ka ngai ni chuan kar la ngai zong nei te hian engtin nge an tur thiam jok le ni aliama akal muang ti in ning hle ma ila ning chungin ka mang liam ve zela a to pa zong damdun na chu in mu ni alo her chuak ve le ta e a mel ka mu chu ka nuam song in ka sha alam panin nui varin ka kala wakwa mai chu ka du ka vathlen chuan history chu alo en mola ka o ka thian khara alo hoi chuak chu apor de ufapin ka sha Ivazir na sa om em kati chuan a khisuka na sa waklo alo ti ve mai bawk kha ithu vekalom kati a mai toy po ringot exam zo ni ani boka ilo leng ko yang chuti ro kati chuan a bunguta ala en zo lo waniang a zer lai bungut chua ena ti boy du bik lo chuan abula chuan ka chu a athil en chu ka en ve mai ringot dara ji a kan lu don chuan nui pat chungin thehil la shat pol ro ka vatia a chek luk a du lo mel khop mai ka chan zong chuan ka hoi kwala remro ta chu ala kun ngara ajiak mol bok thiam mel bik takani ka thian te pani ero pona ring deuh an lo nui le to a an chuak to ti ka sha na chuan thamwan na chatak min pe la pakhata achang ka du lai ber han fel po ni ila in lo tel ve the zel ti lai chu ril ru alang lian ngal em mai ani an bul ka vathlen chuan min lo nui varvara ipangai ve mel top ve ni chuan min lo tia ka hui let vuta an lo nui var ke ma mo engti zongin katia voin chu ivul ema na ni chuan lo tia ka she thiam chia exam zo ni ania ka in chei ve de wangai lom ka bialpa lo leng don zuya nuam sin kho ani mai darkar chan ve zet kan nga nuwa chang tu pa chuan ron zo ve ta shama khoi chon en pa chuan alu aron hiat nuwa no azui nang I thiang hlim char nen ibial pa chu abal mel top ve ni chuan alo ti fashana afiam thu ma ni se karun to ka tling khop mai ve che ven nap imal khak le ingong kha khatwai fai ro katia ka soiring lu tuk chu ka jak le no ve ni la chuan aka hup chota remro ta pon kan lam aron hoi ha bok noi pat pa chung hian na nu ni chuan e heu bial pachan kan va pena chan ve alo tia kalai don mai nia mole kan bul alo thlenga ve ni chu aron thlek vung zuya ve ni la chuan nuam lo ati mel khop le ngal ka khungai no a khak lo kha ma se in bol fai hlim mel chu ipulo niam ru hian ati a ala nui du mya lo zui ve ni chu aling ta hlar mai in nu pa khan in bal fe jok perfume uiri min nam alo tia na ni chu anui thangam chi lo min cham ngora ana kalau ti po chuan a khur dar reng remra tala chuan perfume uite ngai mi nui vur chung hian ati le khawa ke po ko in sum thei to lo ka nui chhuwa khok to ngai irim kha perfume uirim ani kha ve ni chuan ron ti vin hlara a soi top lama ero anui hak thung remra ta chu in hnim duna he pa pui ro hian enge mo a shat ni kati rel ruk lain arim tui em hi I thoi hi ble ta ni lo puin I hnap khir ri manyang atile a anin beng zot to mai adu hi chuan angal thiam ve khop mai exam zo lo an la om hi in beng cheng lutuk madam rami chuan ron tia kan goi ngal chap ho ang u ti le tho ka rola min ron zui ve ngal sap bok boss ni hi chu ka thlin bera ka in me ber bokin ka sha taka naktuk chu lui kalila I mana ngem rem ruat ve ni chuan atia kan phur zong tak aron sei chuak chu kan lo support khop mai manang ka ring ati chuan ro kan gel fel ani mai soi tur dang om lo topic thar ka ya hun ngal
kan in kan thlen chuan pawna kanu in ni lum alo ai meka thingpui me tur kan le me alo remra ta chuan ati a choching kan me mai don alom ve ni chuan nui hol hak hian alo ti remra ta chuan choching chu email kha atia anin mel no lo don khop mai hemi te pani engtika chang khan nge an lo in ngam tak viau ni kalam lo hoin in thak la kan zu leilok don mi chei zeu chung hian ati a ve ni chuan alo mule man nge mani chan zon dan te hi thiam ang shepa alo ti hlak lo in rol ve chen ne ve lo chil put alwang dem ati chia nanu ni nen ofik kan lo ti zwala kan pathuma kan nui hodar dar lain ve ni chu atum mak in changwal kamal chan atia minti dang lel mai kawa in thak sok soka dar thlanga ka in en le wang nuwa ka mai ti chu kan che le zwaya kawa chwa phei chuan ve ni chu alo ner nang mai nui sakin kalila katia remrwa ta poron thau ngal kongkhar thlen don chuan ve ni en chung chuan min ron kwa nge ya silipara ron thlok ngal fuwa bawk nui hakhakin kan chuak do na kanu alo hoi reng ti asha chuan min kwa na chu ala tharang khop mai kanu bul kan thlen chuan kapi o kanu ani em lai deuh hian ati a kalo nui hakhak kanu la chuan kani vek nui varvar ni lo tia lai deuh hian dora kan kal dona e chaki nei ve em ti na zo dek ka mak mu sana tum ve mel khop mai e chak te chu nei e ma che ka e thei lawang kanu chuan nui du me lo hian lo ti a afiam don ti ka shereng enge e chak pakhat chuan phur mel fe hian lo ti a kanu chuan dakoda thol na kha ishe phave em ati da ya abo mel khop mai she phamia alo pakhat la chu athu tak mai cha o isha phak lo pon kan soi thawange khati hun la ya an borai ron thak thin kha chu ka e du lo alo tia kanui or to kanu hi chu awana chwa chuan wang ve thei da umayania a she che lo ema chenjwal po hi akom tam thei lo zo ni khat po a chan nu nen pitar pakhat kongkhar an lo dawa do chatlia po ani lo thing fak le lungtum te sukle sumle thingtlon sei pui hian an lo do saka ka mu ma sak ber ani nge kapa ka shilla chuan anui azamai mai khople ngala kanu hi chu tiang mi chu ani ve shim afiam thu ti sha in ani le enge e chak tak ti in nui var in zota e chak vak em ka nei lo in du kha zulei ula ka peile ka lo e pui ve don che winya chade u hian ati ta a ain thashung deuh ti ka sha local ro adu zong ka sha lom ti in ka kaya kanin lan theina kan pel fel cha ti chuan ka leng rei viawang khothim don a ba ka hodon lo atirawa ka en wangwanga min thalel ti ka sha amit menga alanga ne min ngai ve mi alo tura ka lo ngai man lekleka ma se min ngai ngoi ti ka mu hian ka lo mane dora chuan thil kan lei nuala voin chu a in phal zau khop mai adu dan taka thil ati hian nuam ati a keima zok hian nuam ka ti lo chen ka support na ero amamo ema in thlashung mi alo turin min du bok zebna ke mo chom hlom ve kan lania du a chi the kan lani tlat lo ani veni tumbur mel chu enin anui suka chocolate pack pa in duat tu inei ve si lawa kalo duat mayang che ati khera lo lak vat pa hian I duat ka ngai lo o ati a akal chhuak mak bok ka shi thiam lo lek veni hian ka bial pa hi adu ve ta moni o ka ti hial nanu ni po chuan ka ril ru chu a shi thiam nge moni awa chui chhuaka pona chuan enge mo an va chei dunin ka sha an lo lu le chuan veni chu anui varvara mi po abe thato khop mai kala ka in thashung me la pule ngala ka ngai a thalo tel remjwa ta ero a en chalu tungam talawa abyak po in ama en lo chuan abe tlat to remjwa ta la chuan boruak ti jang khai atum ve nge moni abede urenga anin kara hian enge mo thleng le e rong bol hun vela chuan veni le nanu ni chuan ho a remjwa ta ero ala leng reng thung kanu chuan len harlok adu thu chuin ka chome siam tur te chu dokan na aron da chuaka min chwa san mai bok cho ka chuan zo chuan abula ka chua ka en wang bok min lo fo mai atum lain ka indanga makti mel ka mungal bok veni neng khan enge mo a umdewani lo mo ka ti chuan anui haulo chiang fashion chuan ka ena ka thik ngal ringot chu ka thiam lo poni in ka shelo chana be sei taka ka en renga wang chuan
engma thlen po ka shelo nangma zo khani in ka lo sha a ati dai inya enge ke ma ani na ti in ka zor le tha a in ti ta tu ve cha hetia ka duat vel chi angai theilo ni in ka sha ati chuan ka thohak chu tiang ani do na mi ka tinya ni a ka ngai dana chuan ve ni khan astar ni in ka sha chu tiang chu ni in ka sha kanin be ngai lawa kanin chai fiam fo ti ero ishat kha alaka hian chan bak ni ka du lawa ani po ani thawin ka ring ati chuan adik mel viau ka ti midang ko mila athin rim ringot zela kalaka hian athik thu a cheviau ani ka ring anui chuk chuka enge limna thari charem ni ka ti chuan nupa kan ang ka ti hian ke in thutlenga i ei siam lai ka lo thlir thin chi anga nang buai em in iche mol mol bukanga atia kanui ve var ka ngai tua chianga nupa tak tak kan ang reu ka ti alam huin kanui varvara ka pasal hian ei cha ka neem o ka ti fiama anui hak mai limve mel takani ei chak chu ka nei nuala ma se tu na chuan ka nupui hmui ka ei chak ber alo tia nui hakin ei chak te hi chu pe kher ngai thin loila ka tia a she thiam chiang lutuk aron thau chuak ngal vuta phur em in min ron pan ngal tho cham lek khop chuan min fo pa atui lutuka tholak na chang ka she don le nem ti in ka beng bula chuan aron phun sar kham khop lo ei ta che ka ti ve nga ta min ei le mial mai ani chawin min ei lo ke poina rem lai ka lo ei ve bawk ka rong bol en le zeu ngai thin chu anin om lek zo ka ne kanu lo ho ma zong chuan puar khop mu ve tum ni shu ni o ni puar khop mu ve tum ni om shimin kanin shai to na kan lung oi don viau pu in ka sia a mela po lung oi le a mel ka mu kanu lo ho nu chuan reivak lo chu a ho ve ta ani ka chung ti an lo thleng khoma anin ti fai zet nu chuan zanja kan kel hawa uma ma po chuan chiang zokin akal hun tur te a choita a bo min tu zo puyanga chumi nuwa a chuk don ani ome aizola hian kan upa ber te an khosa kati to kha an ina chuan in ngatanga chuta chuan in lo na zongin driving school a kalna tur atuak chop don ani thleng ka silmek lain ka chan te an lo lang hlola so in ei har thei mange an ron ti lut bor ka sil zo chuan ka thu thlave a reivak lo nuwa rim ro ta po lo thleng ve bok nak tu ka lui kal kan tum thu te kan suya kan ma mo tur angte kan soi khom mol bok uvuli in leng te chuan sitting room an lo awangin tapa kan in kom khom hloma dar som thleng lengin min ho san ve ta ane an ho nu lok chuan kamu ve ngala whatsapp kan in bezui le ngal char hetiang reng hian in be theila ka ti ka ngai ngoi reng mai hian ka sha ka tho chuan dar sari alo ri chep to a morning with po ka dong le wang to kanu in jong alo bol mol to a nu ngi tinge min kai tholo chwa pa in ka ti a ina ring de re ulu to ka hlau chi alom alo tia angal reu tak ani tuk chuan kan e lain ka chan te chu an lo thleng le der to a so e har min ti thu bok chu an ron soi lut le man mo du mi alavin ka eya ei muang min ti mai khopa min tur sek mai ane ka chu phone tur ka boka ka ken tura min ti ho ka khong fel nu chuan kanin zui chhuak ta a remro ta te in kan thlen chuan ar cho hi alo kanga enga ta ngei ti a ka ti chuan chakai man na tur ani hi alo ti maya zana bak chakai an chuang ngai lo ve ni chuan alo ti chhuak to kan om mayang alo ti ve mai bok akan zo chuan a ai ip tur ati a chuan akhunga in siam ve zong in kan kalta ani konga chuan kan zai thlawak waka hetia ring dewa kan zai ho lo na po hi rei ve ta hle mai lui kan thleng che chu ka thian te chuan chen ma chak phut an rota lui lian ani lawa athuk lai ber po kong thleng vel chawni remro ta chuan a ar chu kan chu chia hu in kan nom na atang chuan a the chana len chuanen theng lampan chuan a chuk ta ngala ke ni ho ero tu ya chuan kan lo in fiam mai thung remro ta lo le chuan sangha ron man nuala lian chuan sangha te leng ho chu alo man thena me chem na siam atum thu choin sangha chwa dan te chumin zir tir bok me chem na a siam chung chuan kan lo suak ve a li shan mi chu kan in suwa chok char hlom rin a yin man an nuama kan au teng tung mai ani
mei a chem phuk hlat nu chuan sak ai wak chuak a zon tur thu a chuya ke ni ho chuan sangha ngut chu kan bai pui thung avut kan ti dewa wangin meilum kan ai phuta chuti lai chuan chak ai kengin aron chho ve mek bok a ai ipwar dana ar cho chu an lo du viawani hmel shat ve reng turani hi ka tiril ru rau rau sangha kan man le chak ai kan sangha kan man le chak ai te chu kan chuma chumi chung chuan kan chaklam li vel chu len su anen apan le bok kan chome tur min nu chuan kan awa alo thlen ma in chu e kan siam zung zung sangha e chu kan chak viau to sangha chu aron man le nuala bumar bura da in aron kil ve ngal mar chakmui nen sangha chu kan met soma si liam in kan e hnem tlang khop mai choi kham chuan kuwa kan in phela meizal chu thiam manglawa zu in nuam kan ti tlang khop mai kele rem ro ta po in heng rialin meizal kan in fo choka ka chan te pani po lungpui belin an chu do na an lung a oi mel hlia kan ho to mai do ne mo ka ti lain chak ai chu a zu veli a ke ni ho chu sangha lo man le turin min ti bok kan man hnem to viawin ka sha chin le sangha chu kan in sem khop kan man to in ka sha a ka chan te pon tam an ti to khop mai aron chhole nu chuan chak ai po aman le nuala tumbu kan zong le lok ti in chem nen akal chuak le kan rin ai de in kan man hnemin ka sha ip khat lai tumbu chu aron phora sangha le chak ai chu minin a chem tirin kan hota ania kan chaw tlang ani angoi hle in kholam kan pana kodai kan thlen chuan tui in pa chuan kan chola kho chung kan thlen thleng chuan fiam thu in kan in chai fiama kan nui dar reng to mai rimro ta te ina chuan kan in sema api po chuan lo thleng min lo ti ve khopa alom thiam viau bok tumbu nen chak ai le cheng kolte nen sangha te nen chuan sunday me khop zan chuan kan in sem ve a in lam panin phur zet chuan kan hota ani in ka thleng chu ka thil hon phur takin ka phora man hne min lo ti viau niang kanu chu a phul ve lut mai uvulin chu emin siam ngal bok kanu chuan sangha chu a siam ngala chak ai chu china da in a khoi bok kapwar nuwa tuilum sa ver vorin ka in boala ka zo nuwa meilum ka ai chu ka mut a chuak ngal roi the remro ta chuan ka chawem ti min ron zota ka chaw thu soin mut mai ka du thu te ka shilve a hadam tura min ti in ani po amut don thu a soibok tu kin chu ka thoma boka ka chan ten min ron som ma alawin pe man ka tum khop mai karul ema wang chuan du ang takin ka che tha thei lo thung ka tum boka tu dang ai chuan kan in pe ma viawin ka sha tuk chuan kan ei khampo chuan ka chan te chu an la ron lor lo renga thleng po chu man mo de win ka chila in phi fain ka in siam zung zung bok ka in siam fel cha chuan ron thlenga rei de ungak to om fashion hian nga in wangai re ngar ve ka lo ti nge ya an du lo khopanyang an ner nang mai ke yang thavin an lo rol ve viawani oma kan kalmuang dab hlom khop mai biak in kota chuan remro ta kan lo nga ka alo thleng har phian le ngal dar non dona man mo de winaron kal hlokloka tuk dang ang thawin a smart le pe khop mai aron thlen chuan zun in apan ding ngala minron nui varvarin lutila ati ngal in biak na hun po om lo shim in khom ban chuan remro ta te in lama kan in zui thla a api in lo len pui ro ati ani ome kan zu thlen chuan nimbu tam tok mi lo chok ngala manyain e khan tu in ti mel lu tuka han e le tu ka lo thlir le ti ang chu alo tia kan thei e mu nom min ti ka shat voi khatna kan vel lai te chuan ka chil aput na sa to mai kan mamuang engkim an nei boka kan tuang thalin kan bola lep ni vel min ei pui nuwa ka ha achim lu tuk ti in min tho chana ke ni ho chuan tui kan tina samai chi ne so min ti nge mak min ti po sha lo hian min mel ho a akha tokin in ha awa thabik tak alo ti sek bok kan e zo chuan thlan tla liamin kan si hlara ti khan in lo nga kula thik pui po in lo lum ngal donya chonu in khom in tlan bo ja tho ti in min in siam sana venile nanu ni chu andu zong lei turin remro ta chuan ati a puisa ape bok phur zet chuan an kal ngala api po chu nanu ni te chhuah nu loka achhuak in khom ban ma lo omang chu ati le sham akal liam nu lok chuan kongka akhar thara nui varvari minon en ngal
Hey, min swari tu mi kalau ti fiama nui sukin mai the ni ti in be che ne je chwa mi ron pana kalau tlan che der vel min man betin min fo pa zoi te in min puiru ka ti fiama anui azamai mai khopa kanom dun to hi chuan nuam hi kan fati dun thei tak em hetiang hian rei kanom thei to don lo ti ngai to ero thil hu phur om takani ike kor bul valate puan bi reng hi kaninga nia ka ti chuan anui suka puan khalhip la amoi de izo kang chu alautia atnunga ka beng tai vat katia aruma chuan lutin ke kor chu avala a min lo en su ti in ka hanghal sok le lam hoi chung chuan iwa varra uve aron ti zuka ka ngei reu tak amal chunga chuan chu in adara ka ku a ka ngonga chuan min ron nul thuak azalu tuk ti in kanui hara ka khabea domin min ron fob le a avanwa mai tak nui je in sumri ka she thuta kanin thlarang khop mai kong khar chu chete a in hongkawin ka chiante chuan min lo en renga lo nia amala chang chuan chukwatin ka in siam thamol mul nui te chungin an ron luta remro tala chu angoi mak to ilung oi vak na nge ve ni chuan ati a anui then cha bawk rei deuh leitur che olom alo ti he pa mai thin hi a ma ni lo ma za ruk to nen ila kham lo mi wa chuak le lo kila ve ni na nu ni chuan nui hak chungin ati a nia ambar kham khop khalo far o ti in ve ni po chu anui hak ka chhuatum om deuh chuan a han in her vela an ngal tak ani remro ta lai mel chu kalaina jawa chan angai ni hi tiril ro in om kan tu chuan in om lai pon kan ti the kan tu lau mai ka ti vin hlaka an nui ring zwal so van vadak me vin an nui lui chama engmo kan om lai in ti don na nu ni chuan ati a kalau mel rum shop enga ma angai du to der silawa ti ula kan lo enang chu remro mi pai ni kha bul chan ro wang fe hian ve ni chuan lo ti remro ta chu zalo de vin anuya chian te ti lui chu chi lo takani ka thau thara khoi chiamang u karila cham ti in an thil le chu ka va khe sak mol mola anni po chuan min lo pui ve ngal mol nanin chuan zoi te in vachuro ibel pa chu ala lai reng ania ati sarsara ka vakal ngal abula vachu in thil enge mo ka va soipuya ka chan te po chu ka be pa reng bok jemjwa ta po chai lavin an be bor to a an pa ngai viau nu chuan kan ti ho bor to kan thil chum a min nu chuan siltam ngai lo zongin couple ve in e yang u ve ni chuan ati a plate pahnia kanin sema anin so tambi kang ti hlau om fashion hian ka va indika inta hi atam atlem ron chung ro ka ti deuh cheka kanin hnial fiam lai vel chu remra ta chuan video in lo covera anui vur bok kanena kan sil zo chuan tv onin film kan en ho mai maya munom kan titlang aniang kan re thap mai kan movie ana top meu chuan tlai rong bola hun der to a vo in tlai chu leng lovin kan ve mial mai in ka thlen chuan ka in thak soka rong ka bol ngal mol tlai lama chuan ka changa hun nge kan me ve dona ka phur ve khop mai kanu chuan an thur rep ka thlak ro alo ti a ati tui lo ka hlo viau lain ka hop chin chu atui dang dai khop mai zanja po kan ei tui tlangin ka sia kanu chu ei tam ngai lo lutuk pon ai ve cheu mai sangha hi chu a chi chela chu a he em bok an ti kha lo di kani hi thleng ka sil zo chuan huwa chapa ka luta zan in chu i chaw to lo ti ro remro ta ani lo leng ro ti in ka reply ya ka chung te zong chuan in khom an tum ovuli in khom tur la chuan nulai ni ve to a chande hi chu present kim ve tum to ro min ti a zan in cha no pang ni thanan le nulat lum nan ka ti a min ei lo mel khop mai danon nu lo ka remro ta chaw lo luta kabula lo chu in duat te vin min ko a akut kalau khal niap thung result ta chwa hun thleng i omangem ka ti a alu bu ngatin result chwa thleng ati a thokala hak ape omlo mangi kanin nei to meidon em moni nui chung hian ati a achak om khop mai kan ti meidon em moni kalau ti fiam ve a malam hun tur ngai to chu ril ru ha lok du te e thu tak deu zo khian ka she mi alo chin ka chom zo don lu tuk che a ron ti veli a chiang taka enin ka fopa min lo chang let wat ente mo kan chak zong hi ti ve ka thaber lawanya
ke chu ti hian kalo omanga itan kalo rin om reng don thattakin iziranga na i nei huna chuan ke po kalo in pe to ang tuna chuan ka chung kwa hian min mamo lutuka an laka ka ba hi ka rul siang zo don lo ma che izir chung tal chu kalo tangkai zo kang o ka ti a iwa puitling ati a anui vur bawk chunzom zel tur inzawa in mutui mangtha le vek ule